chỉ bay ule tuna chuan Khawfing chah lai anti hi kan lo en don ani Aizol November ni som ni sang ni som ni panga jing darli lem ni som nga ni a tuna hian Khawfing chah hun lai vel ani a Khawfing chah hun lai vela khom dan hi lamungai lo le la hre lo tan a video kan ron da lang don ani Khawfing chah hun lai hian ni chuna bulvel kol chu ron eng tana heti lai hian tlang le room vel televan tren katara chu athim em vele tungani hi dang lam em ania technical lang chunin soi thui lo ta ila ni ron horizon kan ti maya kol kila ron lan hun ma ang deuh khani chuan sakrang chuan twilight an tia heng hun lai hi twilight an ti chuanin tekin tu rang rang ate pawh man ani a Khawfing chah lai ti le twilight ti hi sap trong lem zo trong kan man dan in let ling view in ka ria mizo tronga chuan Khawfing chah kan han ti chuanin hun tha lo atanga hun tha ron in her tran hun nang hi a kok deuh hlek thrina thil tha ron in tran don ti nang deuh hlek hi sap trong ai ro hi chuanin mihring nuna an ro pui hun lai liam tran to emo an ro pui hun lai pel to soina tan hen an mang ve lo thrina ni tuna chuan tlai dar nga aritoa Thimhmul hun an ti le Unau hmelhai hun an ti kha tuna chuanin a video kan lo en le don ani hi sap tang chuan dusk ania dusk hun ani chuan mizo tang chuan Unau hmelhai emo Thimhmul emon ti thin ni Thimhmul emo Thimhmul emon ti thin tuna hian Thimhmul huna Aizol cholam veng rang rang kan thlir mek ani kan video te lo thlir sakavain kan lom hle ani kan channel hi lo subscribe sakave ula la subscribe lo te khan chuna thei angin min lo share dar sakave don nia kan lome